Kum tin hian Pathianin thupui min pe thin a, midang hnena hna a va thawh dan tur lampang ai mah chuan keimahni hnenah zawk hna a rawn thawh dan tur milin thupui min pe thin a ni. Chu chu kan tan chauh ni lo, in tan pawh a lo nih ve kan beisei vangin he thu inhriatah kan lo sawi a ni a. Keini leh a lo pawm duh zawng zawng te tana kumina kan thupui tur chu rilru dik tih a ni dawn a ni. I a sap tawng chuan Year of True Heart Transformation tih pawn dah ila a sual lovin ka hria. Tirhkoh te thil tih bung 13 chang 22 mil khan kuminah keimahnia Pathianin hna nasa taka thawh kan beisei dawn a, chumi mil thil pathum chauh ka rawn sawi lang dawn a ni. Pakhatna chuan Pathian thu zawm turin i thinlung Pathianin a thlak danglam sak thei che. Thuthlung hluiah khan Pathian thu zawm hi an tum a, Pathianin thusawm pek a rawn pe a, zawm, awih an tum a. Kha thusawm pek bakah khan an zawm tur dan zaruk chuang a awm a, an thinlung a danglam si lo. Hurna thinlung nei khan ui re loh tumin ṭan a la a, ngaihtuahna bawlhhlawh nei khan lan chhuah loh tir tumin ṭan a la fan fan mai a. Chutiang ang chu kan la awm em aw? Kha Pathian thu kha zawm loh an hlau lutuk kha an chalah te Pathian thu an hreng a, an kutah te an hreng a, an kawngka biangah te Pathian thu kha an dah thin a ni. Pathian thu zawm loh kha an hlau a ni. An thinlung kha a bawlhhlawh tlat avang a ni. Thuthlung thar kan van neih em em na chu i thinlung kha Pathianin a thlak danglam sak thei che. Rawm bung hnih chang 15 ah chuan kan thinlungah Pathianin a thupek a ziak tawh a ti a ni. Heta lung lehkha inziak va zawm tum ni tawh lovin keimahni thinlungah zawk Pathianin a thupek kha a dah tawh a ni. Hur hmang va chet chhuah loh tum hram hram, ngaihtuahna bawlhhlawh pu va chet chhuah loh tum hram hram ni tawh lovin i thinlung kha Pathianin a tih danglam sak thei che. I thinlung kha a thlak danglam sak thei che. Duh ngawih ngawih va ti lo ni tawh lovin, chak ngawih ngawih va ti lo ni tawh lovin, i thinlungah zawk Pathianin hnehna a chan sak thei che a, i thinlung kha Lalpan a thlak danglam sak thei che. Pahnihna chuan Pathianin i thinlung kha a thlak danglam sak ringawt dawn lo che a, Isua thinlung ang a pe dawn che. A ropui ti em? Chutiang em em a ni thei dawn em ni pawh i ti a ni maithei. Nimahsela, Pathian hian thlak ringawt che ni lovin Isua thinlung ang nangmah kha a pe thei che. A ropui tak zet a ni tiraw? Thuthlung hluiah khan Pathian mi ropui deuh mai Davida a awm a, Pathianin ka thinlung ang pu mi a ti kan tih hial kha a ni. Kumina kan Bible chang behchhan ber pawh a nih kha. Helai hi a sap tawng Bible-ah chuan kan ti ve khanglang teh ang. Ka thinlung ang hi a ti em lo deuhin a lang a, A man after my own heart, like ka ti lo a, after a ti a ni. Pathian thinlung hnaih tak, Pathian thinlung an tum tlat mi Davida ti a a rawn fak chhuahna zawk niin ka hria. Hei sawi pawh a tam tawh. Davida hian khawi lai tak hi nge le Pathian thinlung ang chu ni ang aw an ti an sawi nasa thin a, kan hai let nasa thin a ni. Nimahsela Davida nun kan en hian a changin a lo ui re ve leh a, A chang leh chapona a lo tlu ve leh bawk a, Pathian thinlung lai tak hi kawh fuh tur kan hre lo thin. Nimahsela Bible ngun taka kan en chuan Pathianin ka thinlung ang pu mi a rawn tih lai hi Lal a nih hnua a chet dan ni lovin Lal a nih hmaa a pa beram a ven lai thinlung zawk kha a niin ka hria. Lal a nih hnu engang thinlung nge a la put tih kha chu ka hre lo. Nimahsela Pathianin ka thinlung ang pu mi ka hmu a tih lai tak kha chu Saula Lal a ni a, Pathianin a thlak dawn lai vel khan Saul a thlak tu tur Davida ka thinlung ang pu mi ka hmu a tih lai kha a ni, a beram ven lai thinlung kha a ni. Chu Davida mi ropui pawh Pathian thinlung ang em ni pha lo, Pathian thinlung hnaih tak a ni. Thuthlung thar fate kan van neih zia chu maw? Pathian thinlung hnaih tak mai ni lovin Krista thinlung ang chu keimahniah hian Pathianin min rawn pe thei a. Krista thinlung ang turin kan thinlung hi a rawn thlak, a rawn transform thei nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hrilh ang che aw. Paula hian min hrilhfiah ka ti thin. Paula chanchin ka hrilh che u a ngai lo. Paula Isua bula chaw ei pawh ni lo, a taka Isua thusawi nang leh kei anga ngaithla pawh ni lo. Paula kha Thlarau Thianghlim chuan Paula thinlung kha an thlak danglam sak a, an transform tak tak mai chu Paula kha a ching ral a, Paula khan Isua thinlung kha a pe a nih chu. Tihian Paula chu a rawn au chhuak ta a ni, Philippi bung hnih changa he rilru, ama rilru kha kawk ta, Isua ah pawh awm bawk kha a ti. Isua chhunga thinlung ang kha amah khan a awm a ni. Thlarau Thianghlimin a thinlung kha a thlak danglam sak a ni, a transform sak a ni. He ka rilru hi, he rilru Isua ah pawh awm kha keimah hian a awm a ni, a rawn ti chhuak hial a ni. After Pathian hnaih tak thinlung mai pawh ni tawh lovin Krista thinlung kha Paula chuan a pu a. Keimah ka ni tawh lo, Krista keimah an nung a ni. Krista rilru kan pu ni te a rawn ti hial tawh a ni. Thuthlung thar mite kan van neih zia chu Paula chauh ni lo, nangmah ngei pawh kha Thlarau Thianghlimin Isua thinlung ang pu turin i thinlung kha a thlak danglam sak thei che a, hurna khat, huatna khat, khakna khat, chapona khat thinlung nei kha Thlarau Thianghlim chuan kumin atang hian thlak danglam sak che a, Isua thinlung chu nangmah tun din a, i thinlung bawlhhlawh tak kha Krista thinlunga thlak sak che a, transform che hi Thlarau Thianghlimin a duh chu a ni. A van ropui tak em! Pathumna leh a tawp berna atan chuan i thinlung hi Lalpan an thlak danglam sak dawn khawp mai che a, hlawhtling i teh dan thlengin a thlak danglam sak dawn che. Ti hian mi sawi ka hre thin a, nangni pawhin in hriat thin ka ring. Isua avangin sumdawngte'n malsawmna an dawn an sawi thin a, sorkar hnathawkte pawn Isua avanga malsawmna an dawn an sawi a, keini rawngbawltute ngei pawn Isua avanga malsawmna kan dawn kan sawi thin. Chu Isua avanga kan hlawhtlinna a ni nih chu. Nimahsela Thlarau Thianghlim inti zawng hi keimah hna thawk tlat mai a, Isua avanga ka hlawhtlinna, Isua ka hlawhtlinpuina ni lovin, keimah kal tlang hian Isua hi eng ang zatin nge a hlawhtlin? Keimah kal tlangin Isua hian eng angin nge a ram a zauh? Isua ka hlawhtlinpuina ni tawh lovin, keimah ah zawk hian Isua a hlawhtling em? Keimah kal tlangin Isua eng zatin nge a hlawhtlin? Chu thinlung chu Lalpai min pe se ka van duh tak em? Politician tam tak te pawn Isua avanga malsawmna an dawn an sawi a. Nimahsela anmahni kal tlangin Isua a hlawhtling ve em? Anmahni kal tlangin Isua ram a zau ve em? Sorkar hnathawk tha tak tak te pawn Isua avanga chanvo tha tak, hna tha tak an thawh an sawi thin. Isua malsawmna an dawn a ni. Nimahsela anmahni kal tlangin Isua a hlawhtling ve em? Anmahni kal tlangin Isua ram a zau ve em? Chu zawka chu tunah hian kan thinlung chu Lalpan min thlak sak se, kan intehna ni se ka van duh tak em? Mahni chu sumdawng pakhat nen kan ti ti a, sumdawng ve tho a hnu daih a rawn sumdawng in a a tlan khalh nasat tawh zia te, thla khat a lak luh a hnu a rawn sumdawng zawk a tam tawh zawk zia te a sawi a, a lawm thei lo a ni. Chu chu nimahsela ti hian ka hrilh a ni. Tuna sumdawng i sawi a chu amah kal tlangin Pathian engzatin nge a hlawhtlin? Engzat nge a lak luh ka sawi lo maw? Engzat nge thalai hriatthiam dan turin a income ka sawi lo. Nimahsela kha mi kal tlang khan Pathian engzatin nge a hlawhtlin? Nang chu amah ai la lut tlem zawk pawh ni mah la, nangmah kal tlangin Pathian a hlawhtling emai. Chuvang chuan hlawhtling i tehna kha i sum lak luh ah ni lovin keimahni kal tlangin engzatin nge Isua a hlawhtlin tih ah hian i teng u. Chu thinlung chu kan pu nih chuan sum rawng kan bawl tawh lo, Pathian rawng kan bawl tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua mi rawn fuihna, sum leh Pathian rawng a bawl kawp theih loh tih hi thu pawimawh tak a ni. Hlawhtling kan tehna hi kan lak luh ah te, Khawvelin a pawisa kan chhiar hlawkna ni lovin kan sorkar hnathawhna, kan politics khelhna, kan sumdawnna hian keimahni kal tlangin Isua engzatin nge a rawn hlawhtlin tih zawk thinlung hi Lalpan min pe se. Chu thinlung chu kan pu a nih tawh chuan theipui thingpar hi vul tawh lo mah se maw? Huang ata ranrual hi bo tawh mah se a mak lutuk chu kan hlawk tawh lo a nih chu. Keimahni khan income a tlem tawh tihna a nih chu. Theipui thingpar a vul tawh lo, grape in rah chhuah tawh lo mahse kan chhandamna Pathianah kan lawm zel thin. Chu thinlung zawk chu Lalpa hian min pek a duh a, chu thinlung nei te chu engmah a hmet chhe tak tak theih tawh lo. An rilṭam pawn Lalpa an lawm a, an puar pawn Lalpa an lawm a, an retheih pawn Lalpa an lawm a, an hausak pawn Lalpa an lawm a, an lawmna chu sumah ni tawh loin Lalpa ah a ni a, an lawmna chu Lalpa ah a ni tawh zawk thin a ni. Vawiin hian kan za vai thinlung hi Lalpan min thlak danglam sak se, keimahni kal tlangin Pathian hlawhtling rawh se. Engzat nge kan lak luh ni loin sum rawng bawl tawh loin Lalpa rawng bawl ila, keimahni kal tlanga Pathian hlawhtlinna thinlung, keimahni kal tlanga leia Pathianin ram a zauhna thinlung kan office ah, kan sumdawnna ah, chu thinlung dik, rilru dik put kumah chuan kumin hi i puang ila, chutianga thlarau thilin keimahni hna a thawh pawh chu i phal ang u hmiang tur aw, kumin hi rilru dik Pu tura thlarau thianghlim in keimahni hna thawh kum Year of True Heart Transformation ah 2023 hi Isua Krista hmingin kan puang e. Kan thupui hi a frame in kan siam a, kan tar thin a ni. Kan inah te, kan hnathawhna hmunah te kumina kan thupui kan puan kha kan tar thin a. Chutiang ang tar tur duh ve in awm a nih chuan phone number kan tar hlanah hian. min rawn bia ula, a inang kan tar tlan theihna turin kan inbiang a, in hnenah a rawn thlen theih nan kan sawi ho dawn a nia. Keini pawn kan tar dawn a, nangni pawn lo tar ve ngei turin kan sawm a che u.